kan ranin sawa kan nei ro pui ber le lian ber mai vapual hi an tlem to in hmu tur an wang to em maya hemi dampango pui chunga lo phei hi chuan mizoram hmun tangah hian hmu turan an to lo ni in a lang nghe a keini po a video la theia kan om hi kan van nei kan in ti a kan ram chang ni lo khovel hmun tangah pho hian vapual hi an tlem to shima chutiang a sawa utak mai le ul om tak ani lai hian tuna kan hmu na hmun nge ya pho hian ka tuma lo bei tok an om ni ngei tur ani silai chuan na tur maute alo oma apoi kan ti hle maya hetiang taka kan ram savahlu te hi chu ti hlum tuma tum chi po ni na lang le chu wang chuanin hemi lo the zinga po silai manga sava te le thil dang ka chin te kan lo omani po in a zong zonga in sum tur hian kan in ngen kan in be seya chu ti rual chuanin sava le ram sa chu bi ka zual te po hi an oma hetiang te hi chu dim doi sam mila kan thang thar lo la om se tur te ina at tak an phu phak lo a hmin chau an hriat tam tak hi kan nung cha sawa le ram sa zinga hian an la omang ti arin theya chu wang chuan kan ram nung cha kan nei tut te hi lut na chang kan hriat apoi mo tak me to ani vapual hi an lian thei khop mai a pachal te hi chu te zili te pon ni theya an mit hi avar em maya tin an beng avar boka chu wang chuan an hmu thei lo turin thim kar atang ten sim khum takin kan bi tok ani ni an huang tia la om bok sia wang hian la deuh hlek atangin kan cleara chu wangin du thu sam takin an kha te po hi kan la thei thin lawa vapual pa hi anu a hi nan lian zoka an hoi an de chi pa zol ko bur mai hi a em zut maya ta hianin anu chu adinin a pai dewa chu anu le pa an dang lam la ania chutiang ani lo chuanin anu le pa hi an rong shima te chuan sia san nei thei po an ni chuang lo khovel hmun dang step dang a te po hian vapual hi chu an ngai hi em a an ma ni ang chi hornbill ho zinga chuan a lian ber an nia khian Nagaland te po hornbill festival te po an siam hiala kan ram chung nge ya an chetla ya an ra plan ngopui chunga an chetla hi a video a mu tur po hi atam la hin ka sia sel la chuanin keima ni ni na kan ram chunga video a kan lak hi te thei chuan kan lam ni lo he a chu wang chuanin kan fu ngai em ni wang chuan hetia la theia kan om hi kan lo em ani te na ni po hi an tha la tur po hian ai zo la tangin dam pango kan pan tha a chuta kan ho chunga po an om na thong tur hian te in thui tak pan te alanga ya amai ro chu kan ram nom cha te an pet na te an noi na te tho chuak a tin doi na chang te kan sia ta ti hlum mai te kan lo sim thei na turin an che sia te ram tla te mi pui ten kan ho a kan sia thi apoi mo a kan sia te sia wang hian ti hian ma ni in sen savin kan thok chuak ve thing ani a chu wangin a lo thiar lama te po a te zia sereng chunga min lo thiar saka min lo thei dak sak thin turin thiar tu te subscriber te je te kan ngen ve du bok chu ani kan ram hian heng kan savam oi tak tak te kan nei renga an lo pun zel thei na tur hian
kan ti hlum lo mai pa ka an ra tlan chi an ei thei tur chi thing ra chi te phun kan war deuh deuh apoi mo khop maya an hna ber chu ei tur zam ani ta wang hian an ei tur an na hna piang an pana chu wangin an ei tur chi phun kan war hi apoi mo tak na me bokani va hai hi chu Mizoram hun sang sanga mu tur an la om nuala ke min vapuai te ai hian an la tam deuh lek ni na langa an zeizia le ko sakdan te chu vapual nen hian in ang khop maya an lu te po an mui te asein an lu te po ro pui khop maya amai ro chu vapual te ne na an om ho han mu chuanin vapual chu an khan lo de leka amai ro chu kan savaro puizi ngami an ni a an liana an mu nom khop mai an ni po hi an so tlan to na chu an voi khat cho ei te atam em awang hian an tlan to na hi chu an ei zo zung zung maya chu wangin anga ya hian mu reng thei an ni lem lawa ra tan tur om na mun an pan na un sang sang a hian an kalkwal ve thina ne vadar tle hi savatam lo mu tur tam lo tak mai an nia ke phei chuan tun hi ka voi khat mu na ni he he a an rong hi amoi khop maya vak hei kul her ten en hianin ain ang dewan rong kalmang chu a pol duk moi tak le adum in kal ania ni engin a chun phei chuan an tlesak mai ma se hei kan lak hun hi zing ni engin a ala chun lutuk lo la ya ne wangin arung moi tak hi ani turang takin alang chuak zo lo zo ka sava moi le lutak mai an ni